kumsang khazakwa somkwa pathuma khan Sacramento California mi pano pang thlasari mi Frankie Proctor chu anche na inatrangin ruk bawania atnok te nuai khop mai he khwa hian FBI agent Jeff Rineka alawam hlawa note ruk bauna hian hudik chu an hai chuat hei phata ne Kenneth le Carol Proctor te hian fa pahni an nei towa an fate zok Frankie chu thlasari mi lek alani nikhat chu Carol chuan Frankie chu apindana avamuta Kenneth te pa fa chuan TV an lawen thunga thok le khata an kongka chu aronin the hong thuai maya mai korwa mi pahni hi silai keng chungin anon lut ngal insum neyang ang minron pero ti pain banga an telephone da chu an ti chengala puitu tur an biak theilona tura an te ne heng miswal te hian thilruk tur an ronzong nimaina lang keneta chuan indu zong chula ula khongai takin mintina su alotia miswal pahni hian thilhlu lak tur chu anjong kwal ta ngala Frankie pindana chuan an valuta Carol le Frankie te chu chi ai tak mai hian an lo oma miswal chuan silaya tin chungin Carol chu khuma afapa da turin an thrila antianga ati hnuwa chuan pindana tangin an ruai chuaka annu pale an fapa upazok tenen bualina an kalkhumta bualina tanga an chuale theimeu chuan miswal pahni te chuan inan lo chua santoa Frankia pindana an vatlan lut chu mu tur alo om to reng lo miswal te khan an rubo dai alo ne Proctor chung kwa chuan police ten puna FBI te bengpo athleng ve ngal thilom dan thlithai turin Jeff Rineka chu an ho tu ten an tir tangal boka Frankia ruk bona chu in rokna kalfu lo ni mai tur hian alanga heng miswal te hian thilhlu an hmulo wangin naute chu an rubota ani mai thei chuti ni chuan naute chu tlan na sum an ngia tani lo chuan shalan tum don tinate po ani mai theye ani lo vek chuan an ruk bo chan chu khur sual na lam rong kai ani theya chutiang chu ni chuan naute chu hun rei tak chung damin andanga anpong sual don tinane chuwangin zon mu wat tum chu police le FBI te tan thilti mak mone nu chui tu te ti dan thin pakhat chu poi khoina thlen hian mel thriat lo thilti nge niya an mel thriat sa te ti theina rem changa omem ti thriat chuania an mel thriat sa zinga rin hlel tur anom chuan nu chuina chu huam zim zo kin akal thei thin Kenneth le Carol te po police le FBI agent Jeff ate chuan dotan soyem tien na lie detector emo polygraph test emo anti thin mangin thu anzot fia Carol chuan melma anei lo thu te anchunga hetianga tidu tur om ariat lo thu te asoya ma se athu soi chuan polygraph test chu apal tlang zo tlat lo Kenneth po thu anzot fia velea anu pui chan da nang deuh che in achang vele ani poin dot soile soilo endik na chu apal tlang zo bik chuang lawa Jeffan polygraph test result anen chu thilenge motak ain phum ru ti hailo anu pahne na chuan dotan soyem tian dikna anpal tlang zo lo thu arila Carol chu athilton hian athongin ati ham haidona dota soyem tian dikna apal tlang lo chu thilni phungve reng turani atia Kennethan endikna paltlang lawero enge modik lawa thu asoi ve thung dotan soyem tian dikna hi fin fiana tan alak tlak berlowa ma se enge thupan tum ti hriat chuana ta ni ro chuan atangkai viau Jeff chuan Kenneth ithil thup tum lai tak hi in fapa bo chan ani theye atia Kenneth chuan athil thup tum chu asoi chuak ta
ani na ron lut misual pahnih kha an pian hmang atang chuan palian tak mai le pavalai deuh tur aneya keneta chuan an lan dan atang khan rik palian ale bo ate neya an hena hian poisa ka ba a kan chung ko chom na tur khop ka tho chhuwa zo lo wangane inom tleina tur tv leina tur tele adanga poisa ka mamo in kapuk saka kapek theilowa wangin tharum nen minron chu sak antuma kaba anghu thil hlu an hmu zo tak lowa wangin tlanna sum ngia turin Frankie chu an rubota ni yang atia rik paliana hi tanina alo lut fo to thina tanina aom nuwa he thil thlen ma reivak lova khan chua tir ani nge achena chu police te ria than tak mai ania police le FBI agent te chuan nautaru bona a rin hlel kai ber ani ta ka wangin a in chu anwalu chua ta ngala rik paliana hian tlanchia te chu lotum ve ma se athleng hlamman lova khoyange naute chu in da tia anzo chuan rik paliana chuan Frankie an rubomo chu zong katti ani theilo hrim keneta hian poisa min batsak nuala min pek theilo wangin kathin po arin hle to ma se naupang ruk bawang zong chuan ka chengai lo tanina khan anfa te nena ronlut te anom thina anfa te lo chom dola lo puitu kani thina dan bo chiana wangin thu boy rang te chu nei ve maila naupang ruk bawemo naupang chunga chet na chu sual na a ka dai ngai lo tur thilani he poi khoina a min ring hlel hi in ti sual hle zo kani hi atita a rik paliana thu soi chu Jeff hian adik na china om ti ria Frankie bo nuwa hian tlan na sum ngia tin proctor chung kwa chuan phone call an la dong mi alawa poisa duwa wanga in ruk bo na chu ani lo mel le nu chui tu te chuan rin hlel an nei ber le a om chun chu a fi hlim tin ria a zui tur a om tari lo chuba ka chuan poisa duwa wanga in ruk bo na ani lo chuan aru bo tu te hi engwanga chengen niang ti chu riat angai le tabokane Jeffale police te chuan thil thlendan kha an han ngai tua non le a in rokna kal suala ni lo tian rechiang in rokna anga lantirin banga telephone an da chu anti chenge ya hei hi proctor chung kwa boom antumna ania thil hlu zong tak ni se chu an mut pindana lutin an chuarte an hai turania ma se misual pahni khan mut pindan an hai mi alawa bualina anin kalkhum nuwa khan Frankie pindana lutin an vapoma inan chuasan ta ngal ninalang abaka anchet na hnu ma mu tur a ommi alawane naute thlasari mi bona chu in rokna kal sual anilawa tlanna sumngia ta in ruk bona ni lo ti po achiang ta phot mai Frankie bona hian Sacramento khuale a chevel chu aluan he hlea police te chuan pui theina chu kan nei chuan minron ril re hau suwang cheu ti andong fo mai ma se chu chuan poi khoi tuwa rin hlel te chu aron pho lang lem lawa nu chui tu te chuan rin hlel nei turin poi khoi na mun atangin nu chui zui theina tur fin fiana aom to boxi lo nu chui tu te chuan rin hlel nei turin misual chungchang hretak mai an mamo to a thuhril theitu tur chu naute bozon muna tura akong om chun ni toin an riane Sacramento a hian mitang bela an chua theina tura puitu company pakhat taoma anei tu chu Leonard Padilla ania a in cheina reng a chuan cowboy ni mai tura moi hi ne bel lambuai puitu ani pialama thunei tu ten manandu hlo neya manemo anomna riltu bounty hunter ani telawangin misual rang riatangain thuril tu anei thahle boka
nu chui tu te chuan arin tla kang chu kan ti hau lo ma se iberon chin te ang tiin padia chu andor ta a Frankie Bona hian poi khoi tu i ria thei chuan loman thatak kan siam sakang che anti ni padia hian athu don na thin rang rang te an be popa reilo te hnuwa nu chui tu te hna chuan an mi zon mek ni theiom tur chu a hmu to thu aron ril tangal basketball khelna anom do ne atia padia chuan heng misual te hian min hmel ria deuh thuma in manatura hian karonin lan ve arem chang don lowa hlataka tangin kalau thli rang cheu atia nu chui tu te chuan padia chu an ringam lo khop mai min bol kwal mai mai ani lo mo ti ngai dan an neya ma se nu chui zui na tur om to hek lo le athu soi chu bo zui lo ngot chi ani big box si lo basketball court ta chuan an vakal ta a police mel an murualin pakhat chu atlan chetanal maya kan nu chui tu police detective le FBI agent Jeff ate chuan han zui ngial ma se hlau ne atlan che hi zong pha kan harsa halo ni ye an man talawa beidonga padia hna an kirle chu padia chuan ani lo zokin hrepani khamole halo tia ma se nu chui tu te chuan hepa hian min bum koi mai ani hi tin ngai dan an neya athu soi an rin zo lo ba ka heng miswal te hian naute ruk bo chan tur neya an thriat lo thu hrilin padia chu an ho san ta ne FBI agent Jeff hi Sacramento a hian an chung kuain anin beng bela New York le Chicago ate anom fe nuwa an fa te seilen na tan Sacramento hi thlang an nia chumi zana Jeff ho chu anu puile afa paten an lo loma Jeff mela chuan beidon na hi alang theyome Frankie chu ni chung an zong to a an la mulo muturin chui zui theina tur engma an nei to lowa Frankie chu ama a tura te an ngai ruat china ni chung chu dam thein a ring to lo he naw khongai thak tak mai hi damin kan mu to lo mayang a ti ngai dan te chuan aril ru chu atiha kher mai hrenin a omani ro chuan aladam theya ma se tu hne na nge omang ti chu hriat ngai na aom si lo beidon thak ati hle ome anupuile afapa an mu chu Jeff hian ngai dan dang deuh anei thei thung nau pangruk bo na hi tlanna sum ngiat le hurswal na wang chau ni lovin a thleng ve thina chu fa ta na la kaneya a thleng tam lo ti mai zo kane nu emo pa emo hian fan nei thei lo chuan fa ano ema wangin midang fa an chu sak chang alom to thin a then chu damdoina te an rubowa a then chu ni khuwa an thria deuh hnuwa te an lo rubo ve fo to thin ti chu aril ruwa aron lut zok maya Frankie aruk bona hian chu a chan ni thei pakhat aneya padian miswala ko hmute kha anin nam hnoi ani chuan suma wangin anin nam hnoi don ti hrechuak ta ne azana padia chu awamungala Jeff chuan thilmin ti saktura du cheka nei avatia padia chuan engaya mo I thian panen khan kathuriat kha inoi du lem lawani kha alotia Jeff chuan basketball court ta omte khan naute kha ruk bo chan tur engma anei lawa chu wanga ring lo cha chu kan ni ma se poisa hloin midangin naute chu ruk bo tir ta se chu achan atling ti tuna ka hrathiam to e tuin nge tir ti min hriat chua sakta che atia padia chu an ngoi wanga misual te chu royan ni ti chu athu don dan ani thu te arwai tu chu Frankie awanga hriat chua atum thu alo hril ta ne atuka padia chuan Jeff chu bepopin thu hriat anei thu aron hril le a
tun trum chu thu a hria ni satli a mai lovin aru bo tu te thu soi chu alo record thlap maya anin biak na a record thei chan hi police ten an zong chewa pui cheu katum tia abiak wangane rutua rin hlel chu I thana ania palian tak mai niin basketball court ta nu chui tu ten mi pakhat an chiam trum khan aom vea padia soyang chin khamini khan ani lo zok an ta chu ang khop mai naute rubo tu nia arin hlelin record ta asoidan chuan proctor teina kanvalu khan in rokna anga lang turin kan che phota phone te kan ti chiat nuwa Frankie ti lo zong chu bualina kan kal khuma Frankie chu kan latamai atia arwai tu chu nu pa ni lovin mei che pakhat ni na soitel bok Jeff chuan arin hlel na chu nu chui konga adik ngei ti hria tuna chuan rin hlel anei le ta padia hne na chuan engzat nge ka pe kang che atia padia chuan engzat ma ngai lo Frankie hi damin muula ruai hole ula chu chu kalo man chu ni ye tin I thana chu basketball court ta tlailama akal le tur thu arila Jeff hian police punin rin hlel man turan neya tlaya che chuak turin avacha basketball court ta I thana ron lan rualin police te chuan anlo man ta ne thu anzofia chuan Frankie chu athian pa kumtling lo nen anla tia phalem lowa meicha pakhat melody hna an pe ti soin keneta ten nu pa tanga anlak chanero chu in ruk bona ni lo tina soita dai mai I than chuan kenet le melody te hi high school atang toin anlo in ngai zong to thrina tun hnaya party na le mundanga anlo in chu kha zeu boka melody chu raya ma se fa pian ma in apa chuan en kol achua apian nuwa keneta hian alak saka keneta nu pui keroli poin fangin alopom ve mai boka anu diktak hian min lak tir mai zo kane in ruk bona anga in ngai hi thilni dana ni love ati keneta tanu pa chuan an fapa thlasari mi chu miswal pahnin an ruk bosak antia ma se rubo tu te chuan anei tu diktakin an mule theina turin anina trangin kan hruai mai chawani antive thunga thudik returin keneta te nu pa chu nu chui tu te chuan thu anzot fialeta keneta chuan melody nen hian antlei rol chua anin ngai zong thin ti phalawa ma se nu pui chu voi khatpo arinom lo san ngai lo tin atanga keroli poin kanfapa minzon mu sakro ti bak chu soi tur dang anei bik lo keneta te nu pa chu an tran na ngaya an tranga nu chui tu te tan an tran na chu adik nge yem ti fin fia phot atu leta high school yearbook luya tang chuan keneta le melody te chu school khata an kal nge tian hretheya keneta chuan do ta soi theina rem chang om vetlat mase damdoin report an hai chuwa tangin thudik alang chuak ta Frankie pian truma a hring tu chu keroli tia chin chiania melody ming reng damdoin record ta chuan alang lawa melody chuan an fapa chu a chu sak ani mel ta hleya Jeff a phei chuan henu hi ril ru chiang vak lo ani ange ti ngai dan te anei nge a melody chena in chu nu chui tu te chuan an wajong chuaka ma se tu ma anlo om to lowa an nu ma tangin Frankie emo naute dang emo chu ina hian a om to nge tian chian thei chuba ka chuan document thren khat an hai chuaka court silem le birth certificate lem siam na neya birth certificate lema chuan Frankie ming zia kai ani chi abok chu mai ba ka chuan melody thalak arai lai le karni nuwa apum thep vek to thalak chu aom tel boka
Jeff chuan thi lomdan a hrethiam ngal mai melody hian nawa pai thrina afa chu athi ani mai theye Frankie chu fatan neyadua afa diktak anga alantir theinan document lem asiama afa amu kirle theina turin misual pahni chu arwaitane I thanale athian pa te chuan naute chu anru chuak ngei boka melody hian document po anei thlapawangin arubo tu te hian afa tak anga angai ngetlata naute rubo tu nilovin anu diktak hna hruai tu anga anin ngai ta alone Frankie chu aladam ti chianga melody anjong muthei ani chuan naute po chu an mungal theidon tian ria melody chanchin chu an chui le ta ne ngai zong thara nei ti te an chen du narin number ti ta hriain abial pa chen na chu anjonga anwa mu chuak thuai melody bial pa chen na chuan police te chu asiruk lain anwa thok chuaka silai nen tranan lo kho ni chuan naute nun na ngai tuin film khur hle turani tin anin cha police te chuan anin kongka ti chiain in chunga anwaluta melody le abial pa bula chuan beidong lekleka anlo zonto naute thlasari mi chu anwa mu chuak ta ne melody chu police mun puilama hruain keneta te fapa aruk bochan chu asoi chuak ta athlir na tanga ngai tua chuan alung chiat thlakin akhongai thla khop mai melody hian abial pahlui keneta ni lo laka fa paya naute in apum aron tlo chedet det mai te chu ahlimpuin fa nei tur chu alom hlea lapiang lo ni ma se ani aya mangai chu kanei love ati hial thrina ne abial pahlui chu arui to chuan tharum nena chechi hania zan khat chu rui chungin aron hoa melody chu kutaron thlak tamai nirei lo te hnuwa melody chuan naw achiat zui ta ne melody chuan hre omati hle maya kapum chunga naute kha mi pa ni ti ka hria engpoi ma soi lowasin he khoveleng hi mu ve aphuasin atia nawa chiat nu hian thom hno thol takhain rayangin ala om chun zom zel birth certificate lemnen afa chu anruk bosak tin aron kirle alonia aron kirle chu birth certificate lemnen afa chu anruk bosak tin aron soita alone keneta tenu palaka hian poina sataki khoyasin anti chuan ani chuan fadang an nei alom enga tinge kafa kha thataka apian ve mai lo ni tin melody chuan achanga avan duaina to hian khongai thak hle ma se atnuwa chet na chu poi khoina ani lo pha chuang lo Frankie chu anu le pa diktak te hne na chuan pekirania ruk bona abul tum tu ber melody raston chu thiam lo chantirania amiroi I thana chu kumko chung tantir niin athrian pa kumtling lo po thlako chung kumtling lo poi khoi tu te andana ren anita bokane